Welcome to Mizo Helpline Show channel. Ola thil theng du lo le thin rim thlak zat mai tun truma hianin kan ngai thadona Bawngek an ei luihtir hi Odisha pastor ania Bawngek ei tura ti luiania he thil theng hi January ni sobakwa Pargang village a thleng ania maktub media ina taran danin pastor hi meeting prayer an nei lai chu an mana an sawisa Bawngek ei luihtir ani bokani hetianga ni tu te hi hindutwa group an nia an group a hian mi somli vel an oma pastor le anupui fanau tele midang tlem te in trong china an nei lai chuan an va baya midang po chu an vua an soi sa shepa pastor bipin bihari naik chu an manta ani ti chuan pastor naik nupui vandana chuan police te vashil masala police ta chuan che treng reng an tumlo thu an soya pastor maya chuan sindur senchu an peisaka ti chuan sleeper thilkhom an ortir poka an khochung kong hi dakar nivel kalkwal tira ni poka an hindu pathian hla jai sri ram chamtura tilui ani pokani ti chuan police ta chuan topa chuan bipin chu station an la an ngai sak thawak lem lo thunga tuna chuan a thatowa Christian dangtero an labiru mek nia soyania tongtrai pui an ngai viau maya hetianga thilti hi Indian Constitution waya article somni panga na chuan violation of constitutional right to freedom of religion oma hemia trangngot po hian hetianga inti du dana athleng hi andem om tak sata keini thamuang taka du huna pathian betheya kan lom hi kan wa nei zia alang chiang le mai hengbo ni sala Odisha Christian tan tongtrai pui malela tin an tha muang lo MMA tu na po then an la biru mek ti ania report alandanin chuwang chuanin ai gupta ramatanga Israel fa te khoi chuak tu pathian kan neya ring tu ta tongtrai na hianin heta khovel mun rang mi te po min hui khom min sui khom thina ni ti hi hrethar le taila thil thleng pakhat kan soilok tu chu biakina hianin misual rual helho hianin Christian tlem te ho kha an hual betvek to ni ta chuanin hei helhawin min hual betvek to chuangai nam to lo mi lo tung trai pui donia an tiani chuta chuanin tereng mai an te tong trai na ten lo tho an lo tong trai pui ani chuta chuanin anu dawa an hriat le dan chuanin hei dam takin kan lo chuak thei ta an tiani chuta chuanin nge hel ho chuanin nge chutianga an lo kalti rengon na chan an han ti chuanin anu zela an seidan chuanin hel ho seidan chuanin biakin chung kan han lu kan han tum chu mi palian pui rual ho hianin an lo veng khat vek maya veng tun lo nga lutuka ti in an sei an tiani he thu ka hriat hianin min hnem emaya chu wangin ring tu te tong trai na hi pathian hianin min ngai thak sak thina omzia emaya in tong trai pui ton hi apoi mo tak zeta kha thil khanin ka thinlung an em ani chuwang chuanin pathian hemin thla thlam ngai lawani amaro chu chuti rualin kan duang jak hian pathian hian thili a thlen tir vek herlo te ro kan hriat angaya amaro chu he thil ero hi chu pathian in enge kan tan ruwa man ti te kha chu tha ati dan angin min chang zel thina chung ero kan tan thatur zel ani ti ero kan pom thiam apoi mo khop maya chu khovela hian tam tak tu la hrathiam lo ma ela nakena nge pathian kan la zo tanga ni chuan min la hril fia don ani amaro chu khovela kan hrathiam lo tam tak thil te wain pathian kan dema mo pathian omlo niang te po kan ti thin amaro chu kan la hriat fia lo thili chu ngai tua boi lo wila kan tar thatur vekhen pathian ram marwa thin ti hi pom tap mai la chu nakena kan hriat thiam lo te pa te na mo kan mi tuimin hru hul saknga chata chaw kan la zot don ani
kena chuan hril fia vekin kan la om don ani ti lai te kha kan han sei le ani heng po ni sala thlir tu te zong zong te ka video mi lo thlir sak thin tu ten zawai chunga khan lom thu ka sei